กับฟันมุตุเรนเฮลัยมุนให้กล่าวปนังติกริงง่ายแล้วตุกินจิงคานให้ตะกันพูมาเฮลายาอมฮิกับพันแล้วนี่เกยให้ตะก็มานี่จู่ให้ตะโซละกับฟันวันทะคันเกยมามินทัดงะกังไงHonduras hian geng Misual retheihna wanga eirukna hmeichhe soi sakna indona le thisen luan buaihna siam chhuaka poisa le hmeichhian duna wangin engma tian hrelo hmeichhiate hian that top mai ni tuna nge po hian khoyai mo chuan an that le to mai thei an vun an hlipa an kut le ke aten tan saka chome ang main an chan som nok kumin kumkalta po khan Darkar somthum paruk Danah Hmeichhia Pakhat Zel thani Honduras hi Latin America hmeichhe tha na mun puyan chhuah ni rengot femicide investigator ho tenge nge pon makanti helai munami pa ho heti khopa an kal sual hi engwang nge niang ti hi zona lian tak chuani an ruang te lo dong song tur chuan forensic doctor ni angaya tin khilai tlang chunga khian an da ta thina ni helai muna hian chan engma omlovin hmeichhiate hian an nun na an chan top mai ni Anakati ka fanu chunga an thil ti hi aming chu Ashley Lilibet Salinas ania hei hi chen na in chuani tin hei hi mut na room chuan hei hi khum le fen ania chuan hei hi khumania heta hian a muthin heng zong hi thil nei chun ada khom te chuani nal taka in che khanwa mati zong ania kan fanu te zinga no pang berni in kan tan chuan a special hle ani Sunday tlai darli abo tana ti chuan abo thu hi ni zan khan kan hreve chia thole ni zan chia khan a thi ti notice kan dong thunei tu ten hena dikna ro rel turin kan dila he khe si chui se ti kan du kan fanu that tu hi shem nge ngai ka fanu hian tu poima soilo Hmeichhe no pang poi soilo kum som pali mi lekani kan rama hian Misual ten hetia hmeichhiate an tha zinga ka fanu hi voi khatna ni mailo a voi khatna a voi ni na voi thumna poni heklo thunei tu te hian engen ti eng man ti lo ro rel na thiam lo changang mai kan ni ka fanu hian pong sualanga an rek lumani ka ringani khang poi sak nei lo le mangai na nei lo ho khan ka fanunun nan lani nu le panei ngai reng lo angan khawsak tak mai le na tur tu chu keima ni kan nia ma se kan rama chuan hi kan chan tok le kan si chu wang chuani kan ram hi kholovin a ching pen zo tak vek ni ram hroi tu ten tu man ngai saklo ram mi pui te hi tu ma ven hi man ni lo tu main min veng him lo tu man min veng him lo he ram chung economic chiat na wangin van doi thlak takin ram chung hmeichhiate hi geng le drug zuate informant thuhril tu le information atan anin nam hnoi na sa chuti rol chuan hetianga in nam hnoi du lo hmeichhia nom ve treu ani ma se chung ho chu atana thok turin an tilui thina an du lo ani chuan geng pol te chuan diriam na le za lo na an la chung ho thungrul na chu pong swal le rap thlak taka tha ani ta thin ani US le ramchang kang ho nei ang technology an nei velova investigation na le chinchang hriat theina chu human resource atangin mi tu tuemo hanzo kwal le midang te puina tanga information an don khani maya tin an nun na ta na an film khura lo ngai le boxinen police ho tan po thil olai chuani lo ani chuwang chuan Ashley chunga thil thleng kha midang chunga lo thleng le thei thil ani tlat forensic report atang chuan pongswal ni lovin ti hlum ani ome ruangan sarna hin hu chon ram le mi tu ma om lo na ramania heta hian camera le in le lo pom lo agriculture mun ni in ram nei tu ten fu an ching thin chuwang chon hriat pui tu tur witness tu manom lo geng ho thil ti aniang em ti chu zona lo om thei ta chuani 18th street geng ho ni mai thei bok tual that tu tele tual thana in nam noi thei Darkar somsari pani chungin emo ai ma emo zon chuale man chon be se ni an man thei don em ilo thlirang ma se police ten an tiamang chuan thil an ti reng lo mai le khatian tiama tanga kar khan nuwa phei chuan Ashley case investigation na chuan ban san teringot mai ni makhle mai
Honduras khua hmeichhe soisak case an file zinga za somkwa ponga te hi investigation na thaw lovin a oma ma sela hmeichhe Paul anom vea chung ho chuan thei top an chhuah nu hoina organization an siam MOMUCLAA an ti chu sang hazakwa somkwa panhi kuma an din to khanin he hmeichhe Paul te hian thei top chuin thanhem ngai takin nan thokani an ni ho hian kong an zoa hmeichhiate rong taka soisak an ni thin chu ti to paloni theinan na sa takin an bei veni hmeichhiate zalen na tu le an digna sol chhuak turin an beya tin hetia veng chunga hmeichhiate soisak le tha an ni thin hian ani lo le soisak an tum hian an thei top chuin an hmeichhe puite chu an thei angin an lo tan pui thin ani he MOMUCLAA te hian psychology ate doctor anga te tangin atul dan ang zelin an victim ho hian lo chom dol thin achang phei chuan forensic doctor ang hrimin an hmeichhe ruang te chuan lo boy som ve riap mai zela chung ruang te chu hetlang chi phleng hian an hnuk chho ve bop mai zelani he team hian tang rol hle a an na hi in volunteer tak meu thok ni in lo pon nei lo ma se chu ti chung chuan an ha thu le an nin thu an chak chaw ngai lo an hmeichhiate hi chan chuan ni theinan thi le thau polin an be ni malania hian anun na thap tak meuwin an hmeichhiate chan chuak turina beya hun rei to taka tang khan geng ho nen point lai chin na thatak ane ni geng jing an reng sang ho te po hrenwal mai geng ho jing a hian an te atanga hmeichhiat to ten om nuala chung atang te chuan in lai chin na nei kha ol sampha hle ni geng ho nu le patelen unaw te po hrenwal hloma chuwangin geng ho chuan an MOMUCLAA Paul hmeichhe Paul chuan za ve hle ni amaro chu heti khopa geng ho ne na in lai chin na thatak an nei chung point he hmeichhe Paul te office chuan case chair sen lo chuan register reng tho karkalta chung lek po khan hmeichhe tam tak chu case file turin an ron kalani heng hmeichhiate zinga hian elsa an ti chu tel vea ani hi pasal nei lai mek ni in fa pan hian nei bok ma se pasal chuan zuain na sat em awangin anun chu kholo zowa a pasal chuan an nu elsa hi ngai zong nei a pu tlat peka an nu ero chuan a phave tlat si na thokin ni tin ka chhuak ngai zong ka nei man reng lo ati ve tlatani an pa chuan an nu chu chemte tha tumin a vo thin ani ti chuan an nu chuan kloma kota chuan a reporta restraining order tharuk chung khwa khirna dan chu an khum tira an pa in chemte keng chung an nu hi zui reng awangin an nu chu atlan bo tan elsain an pa tlan bo san tak nuwa chuan an pa chu thanom ten hen a khosa vel tamai maya tha tumin beina sa hle ma se athat thailo a chan chu hmeichhe Paul ho hian an veng tlat to heti chung si hian an nu chuan a lam hangai ema a fa te pa ni miaw awangin a buaihna le zuboya ta chan chuak thei tu turom se tingoi ni amaro chuan paina hremero pumpel thei hram ni se adu berani an paina ngai zong neya puero hi chu adik lo hulhualani ati ve tlat jail bang te po han zut ve hrim se du thu te po soi nge an pa hi jaila tan chuan an ha te po chu tluang tak le thlamawng takin a thok thei ve to donani he koloma khopuya hian chhun pachanga hmeichhiate than ni thin an ban ten tan saka an vun te chu chome ang mai nan hli saka an tak sabung hrang te chu mun ran an the dar thin MS13 geng angin an ni point geng an nei ve to 18th Street geng Los Ruberos tite mitam tak an ron kala thalai tam tak na tho tur mumal nei lo tele malam hun thlir na nei lem lo te chu an om cheu mai he geng zinga hian heng ho hian hmeichhe Paul te ho tu nu ber in atanga hlavak lo an khosa thenom veng nai te mai an khosa ka wangin chu veng chu red zone tin mun lo am pola an ruatani heng ho hian jela ka tang don tho chu wangin kan that lo longe ti chu an mentality an ril ruput mang chuani hmeichhe then khat chu he hetiang hian an soi sang ngeka an hmeichhe Paul ho tu nu bula chuan kalin chung ho chuan chu ti chuan min chui chu ti khati tin an va report ta thin ani nula pakhat chu he pa hian a chemte soi sak tumin avon bet flata katai nia ka nei theilo che chuan tu man nei thei bik lawng che tin a chon le amala te chona zai ka sak be boya ti chuan i tak sai bung sang ka chan sam vekang ti tein avaw nge ti chuan hun rem chang nei vele chunula chuan hmeichhe Paul te chu a phone vata van nei thlak takin an ron chan man ta ni heng hmeichhe Paul te hian hmeichhe tlei rol panhian kola pakhat chu kum som pathum mi nin a pakhat zok hi chu kum som paruk mi ani kum som pathum zok ruang chu fin fia tura vakalangaya ti chuan anu chu hruaina ruang chu muturin an vakal ta ni anu te chu mun an va thlen chuan chu tlei rol te ruang chu saip chunga an lo da saip chunga tangan han phor chuak ngat phei kha chu ara phlak le ani an ti mul te chu ding wai mai
nu ani na tanga handon phei chuan an hmeichhe ho tunu po hi fanei ve ani awangin na ati ve ngoi ani hetian mi le sa te ve hmeichhe tlei rol le mi patlei rol te an hanin that buaih mai hi a chan ber chu an ram re thei wang le an sarkar na thang thar te ta na be sei na le remchang engma a pek lo wanga an ngai ber sarkar na thang thar te ta na be sei tur engma nei to lo hi chuan malam han pan zel po har sa khopang na tho tu rom hek lo le chuwang chuan sual na tho an top mai thin herama hian mun him lai om lova hrisel na tur program engma an duang lova engkim hia boy zo vekani chuwang chuania hmeichhe tlei rol tam tak chuan in zor tak mai ni heti an taksa an vazor hian alo dor tu te chu HIV positive an lo ni kher zel bok nen khwa chu var lo khop mai tuna hmeichhe tlei rol kan soi te kum som pakhat atanga kum som panga in kar te an ni tlang puya an taksa an zuara an vak kola hetianga in zuar tura ken pen to chuan ka du lo ti a thei to lo ador tu te du dana om chu tul to thin sia andam kho chhuah theina turin an soya piang chu oi takati zel mai khangai to thina an thu oi lo te chu an that mia mai ni hi donaira hei lo khi femicide unit a hian kumruk lai chu hetin om to a ani hian case za chuang lai chu arampum huapin alo boi pui to ni femicide unit DPI National Police Honduras chuan investigation na chu chum lo chat lovin an thoka kiltin kiltang fangin an wak kola meiche investigator ni ro aulai lo niang male chauvinism anti ma ni ram chuang lu tuka ramdang mu sit na hi an mi pate a hian anasa hle ani entirnan na anan thoka an na thona hmeichhia ain mi pan tam jok zela an mi pate chuan hmeichhe tlei rol te an tam te reng nen engwangin nge hmeichhe senior tak na thok tu ta na kan roi duang ni an ti fo thin ma se honai ra chuan oni e adikalom tin ma se rup te in katang sau sawa anni aya thazok le ne zoka thoka tum thin atiani nula kum som ni mi chu rong takathani in helai river Hernandez antia chuan an paya abial pa chu geng zinga telvein ache boro ve thin hle ani anin bana ti chuan anu loka anni thalea on and off relationship angchi abial pa chuan ni kha chu helai river Hernandez antia chuan local turin cha chu December ninga sang ni som parukum khanin chuan atuk December ni ruka chuan a ngonga tan ni in helai muna hian arwang chu chhara lo ni tani alu chu thingkunga hian an khaya ti chuan ani chu sarwak ngal ngatin thingkung hnuai hian an zalani ani chu rap thlak taka pawng sual nin vuwa ka tuarna sa hle bok achung ten an hmuchia mai chu an ke som vekani anu le pa chuan om ngai nan hrelo ti chuan investigation na chu kum khat chung mewan thoka femicide donaira nge pon rap thlakati ve hle ani an mi pa te hi engin nge momol ni eng tiang khopin nge an local sual to arap thlak hle mai Honduras khawvela mun rap thlak berle pawng sual tam na per zinga meni eng tiam halak tur nge eng tin nge ti se he hmeichhiate than ni fo hi ti to palo ni theyang ni helai mun nge hian hmeichhia pakhat an sa som veka an paidar na chu khothim nuwa helai mun hi hlauhawm na bera an ngai chuani tin hei he geng ho kuta om geng ho upna ram ani bok ma se thei top choin khotlang ta na mun him tak alo ni le theina turin an theina laya piang chu lak le tumin an beya twal chunga buaihna asan na lai ber chu helai mun hi ani bok tin pawng sual le hmeichhe tha tam na ber po ni nge dikna chu an hlau lova an za hek lo abik takin hmeichhiate hian han chhuah wale kholai han len vel po an hlau vek to engwange kan ti chuan pawng sual le hreme mo thai mo hlau nai nan khat zo vek to he an khotlang le an veng te tran pui tu chuan hmeichhe pol te hian na sat takin tranan la meka engang tak ni zelang mo he hmeichhe pol te hi an ram siam thatura tran lana sabber chuan ni maya hmeichhia mai an ni boxia eng tika ta khwa warang mo heng Misual ho te po hian first le last name an nei veka nam hming an nei vek chuwang chuani beidong lo he hmeichhe pol te hian an bei trang ni dikna ro rela lo ni theinan beidong lo in an bei tranga herama hian hmeichhiate hi thingkung ang mai anun rong taka chok bun mi an nia ma se hmeichhiate po mi hring tho an ni si mi pa le hmeichhia ang khat vek kan ni